Kan newsletter kan President in min tlangzar sak anga, tlangzar pahin thutawi a sawi duh a ngaihmawh pawh te sawi anga. Hei vawinia hian Lengpui Airport chungchangah hian kan hotuten an rawn sawi feh viau tawh a. Zpm sorkar ina Lengpui Airport hi Indian Air Force te kut a hlan an duhna chhan point lian ber chu a hau tak lutuk, a into del lo, sum sen so a sang lutuk an ni, an ti ni. Mahse chutih reng lai chuan hmalakna pakhat an nei mek a, chhim lamah Lunglei lamah Greenfield Airport siam an tum mek a ni. Lengpui Airport a hau tak lutuk, sum thawh chhuah a in sorkar a tan a hau tak an tih mek laia chhim lama airport dang lo siam tum tho si hi chu hriat thiam an har khawp mai a mite hi. Chhim lama mi kha a in to delh dawn nge? Sorkar sum a tih hau tak dawn lo nge? Chuvang chuan an thusawi leh ui bengah hian hlin tur awm tak tak lo a kan Vice President in a sawi ang khan sakei mei a pawt a sawi ang deuh khan Corruption do do em em in a insawi a, anmahni ngeiin press list ah eirukna fihlim lo court in a thiam lo a chantir, CM ni tlak ah kan ngai tawh lo an tia Pu Vi Zirsanga an nawr ban a ngei kha tunah an han thut tir leh a CM ah Lawngtlai ah tiang vel mai mai kha an ni. Congress newsletter tihchhuah ni se kar thla khatah vawi hnih ni se an ti a, editor te pahnih khawngaihin lo ding mai lawk ula. Pu Lianhleia leh Pu Lalhruai Tluanga Kawlni lawmawm e. Tichuan, News Joint Editor ah hian Lawmsangzuala Communication Department Secretary a ni a, tin nula Vanlalfeli Hmar a ni a, ni hi dam lo reng a, rawn kal thei lo mai thei a rawn pha a. Tichuan tlangval Lalfela hi awm em aw? Chuan Pu Ti Sangkunga hi Contributor a ni a, ni hi Central lam Politics te Rawn ziak tura beisei a ni a. Office Bearer, Elected OB in charge ah Doctor Pu Doctor Lalmalsawma nghak a, Treasurer MPCC hnung lamah sawn awmin ka hria. Aw kan lawm e, kut beng ang aw. Tin kei hi Media Department leh Communication in charge ka ni angin Patron ah ka awm bawk a ni. Kut phah mawi tih Thla khata vawi hnih chhuak tur pdf, a soft copy a kan tihchhuah thin tur, amaherawh chu tihchhuah ni apiangin political session kal te chu hard copy kan present ziah dawn a ni. Khawngaih takin. Kan media leh communication department tena party chungchang thingtlang lam leh khawpui ami te pawhin a unit leh block tena kan inhriat tlan zel theihna tura tangkai taka hman tura an rawn buatsaih Kut phah mawi tih chu lawm takin ka tlang zar e. Hnung lamah hun kal ta khan Assam Rifle sawn chhuah thawm kha ring hle mai a, chumi pah chuan thawm ring leh deuh chu Congress in engmah tih an nei ve lo tih a ni. Amaherawhchu Nimin piah lama press conference ah khan Congress in a tih kan neih zia chiang takin a naka ziantu ngei in a rawn puang chhuak a, a lawmawm ka ti a. Kha thu kha han chhan letna hun platform tha kan nei lo a, khati hun laia a sar hu laia chhan let nana ka rilruina ka lo buatsaih chu Hemi chungchangah hian Congress party ten engmah tih an nei ve lo an tih hi 2024 a remna ni Chief Minister zawm tak ho a zirlai ten an lawm tum a, an khuallianin Lalthanhawla hming leh Congress party hming leh kan Minister seat kiantute hming A lam chhuak duh miah loh ang chauh kha a ni tih kha ti mai te a han chhan kha ka chak khawp mai a, mahse vawinia hei hun remchang a awm a, khalai kha kan sawi fiah duh a. Tin, nimin lamah Flam hoin Flam General Body meeting a nei a, chutah chuan kum 30 chhungin Congress leh mla in sorkar chawkin Kan ram tan engmah thil tha tih hmasawnna tih an nei lo titu hotupa chuanin tichina kan ngaihthlak ang khan a thusawi dan a thlak leh tawh a, tihian a sawi ni awmin an tarlang a ni. Ram hruaitu thlantlin lo ni tawh mla te thawhrim avangin Mizoram chu state hmasawn pawl a ni thei tih a ni. Engmah thawh nei lo tia puh thin kha. Mizoram chu state hmasawn pawl a ni zia a hriat reng kha vawiin leh chuan a rawn hruai chhuak duh ta a ni. Tin, thil pakhat, point pakhat lek kan sawi leh duh chu Congress a sorkar loh chuan kan ram hi a ngaihtuah awm a ni tih kan hotuten inhriat sa kha kan sawi belh duh a ni. Mnf sorkar hmasak tum khan enge ni kan society, kan ram ti hmelhemtu leh ti piangsualtu kan tih chuan chiah puam rawn lar em em a ni kha mnf sorkar lai khan. Tin chutih rual chuan bank lem, financial institution lem tam tak a awm bawk a ni. Heng hi sorkarin tih tawp an tum a, Chief Secretary pawn khati lai Chief Secretary khan hma a la a, amaherawh chu mla hotu ten khalaia bank lem siamtu te ang te kha lo chhunzawm tir turin khal tih hun lai Chief Secretary hnenah khan an hotute an kal a ni. Chutiang chuan Mnf hun lai khan chiahpuam min kan ram kan society nasa takin min ti chhia a. Chuan Congress hun lai pawn khat mi kha kal zel chhoin khehpuam te a rawn lar chho a. Amah erawh chu mnf hun laia chiahpuam leh khatiang hun laia mawhphurtute chunga kutthlak chu sawi loh an encourage zawk emaw tih mai tura an awm laiin Congress sorkar chuanin helam kawnga khehpuam leh thil dang vela party dangina ani hi a rawn a inhnam hnawih a ni e tia min rawn tih mual phona te ang te kha khati hun lai kan Chief Minister khan kan hotute nihna A hlip sak ngam a ni. Tin chuti rualin kan spokesman te ngei te pawh inhnam hnawih a ngaih an nih avangin police in an man an tang nghe nghe a nih kha chhan chu sawi loh. Tichuan hei hun a lo kal zel a, zpm sorkar a nimin vel lawkah te number four Hawng Zali leh Sawmli Chuang an man tih thawm te kha an ri chho leh ta a. Vawinia hian heng damdawi thil tam tak tak an man aia tam hi Mizoram kal tlang hianin khawsak lam atang khian a rawn kal thla mek a ni. Tin, kan rin loh tak tak te hi hetiang kawngah hian an inhnam hnuai ang tih hi tunlai ti ti chu a ni. Chuvangin vawinia hian Congress a sorkar loh chuan kan ram hi a him lo a ni tih hriain kan Congress hotute thahnem ngai taka Congress a sorkar leh vat theih nana kan awm hmun theuh a hma la turin kan sawm duh cheu ni e ka lawm e.